Bawngsa rim nam. Kawn lo e. Ka en chin la. A ni dawn mi? Chu a rimah chuan bawngsa a ni tih pawh ka hre thei. Nakinah maw awm reng ila i hre ang. Chawia min sawm ve mai ang. Va in chhin teh. One minute later. Kha lo kil lawk rawh ka va en lawk ang. Va en rawh. Kan awm reng anga kan ei ve mai ang. Kan awm rei deuh hlek dawn nia. Christy, chaw chu ei ve nghal lo lo ula. Ah, khuai i chhe bawk sia. Ruah hi sur thin bawk sia maw zanah hian. Naupang an hre tlang tih hlauh mai. Tiraw. A few moments later. Zuala, chaw chu i ve mai ro a, i in awm tlat bawk si i sawm lo thei lo, i ve mai ro chaw chu. Nia, i ve mai ro. Mai thei dawn nia. 2000 years later. Hey, Zuala, eng pawh la keng tawh chu mai ro. Ro.